A hei tun tumah hianin tlema topic hran deuh hlek an dah duh a, chhan chu hei Central yma ten ruihhlo do tih te kum puan a nei a, chutah chuanin hemi channel ah pawh hianin ruihhlo do chungchang emaw hemi ruihhlo kaihhnawih lampang hi upload ve hrim hrim hi a chak awm mang e hi ka ti rut thin a, chutah chuanin hei kan unaupa a nia khawhai khua a ni bawk a, ruihhlo amah hi a inthup leh engemaw pawh Tul a ti hran chuang lo bawk a, pawi a ti lo bawk a ka bia a, kan unaupa nih bawk avangin ruihhlo chungchang velah lo tal ve nasa a, chu chu eng nge a tih dan te, a tih chhoh dan te leh eng khatiang chi kha kan inzawt ve hrim hrim dawn a, e ka thiam viau lo maithei a, amaherawh chu hlawkpui pakhat talin lo awm beisei khanin hei kan rawn siam a ni tih kha min lo hriatpui ve hrim hrim ula kan duh a ni. Chuanin a hmasa berah aa nangmah i nu leh pa te emaw eng emaw chhungkua hrim hrim kha a tul pawi lo a i hriat chin kha han sawi ve hrim hrim la hming pum te. Umm nia ka hming chu Gospel Lalram eng zau a nia Ghost-ah min ti thin a, tunah hian ka pi te bulah ka khawsa chhungkua member pathum kan awm a, chuan ka pu hi Lalpianthara a nia, ka pi hi Lianzami a nia. Chu chu keimahni family tuna ka awmna bikah chuan chu maw tah chuan chu chu kan ni deuh mai tun dinhmunah chuan maw. Nia hei inhre chiang sa ti mai la inhre sa kan nia keimahni pawh e tihianin ka veh thlem vak dawn lo ka zawt pawp pawp ka lut nghal zawt zawt dawn a ni aw ruihhlo ah ang an lut nghal anga e thil dang vak inzawt kual lo khan i bialnu engzang i nei tawh tih lam kha chu kan zawt lo ang enge ruihhlo i ti hmasak ber eng ruihhlo nge Ah number four kha chu a ni kher kha ka ring chuang lo ta i tih hmasak ber kha eng nge nia eng kum eng zat vel nge i nih i ni tih tan tih kha. Nia ruih hlo hi direct niin direct in number four hi kan ti bik lo a, a nihna takah chuan a ai hniam zawk a ai te zawk atanga bul tan tho kan nih rualin tiang kan kai chho a Sa sang hnih ngawt aw, sang hnih 70, 18 chho ah khan codeine khuh damdawi kan ti ang chi maw? Tiang ho hi kan ti chho a, kha mahse ah khang lai chuan tleirawl at tiang deuhin ah regular pawn kan ti chuang lo a, kan ti ve zeuh zeuh ang chauh a nia. Kan ti chho a, a number four bik a tak hi chu 2018 a mawn le aw, aw niin ka hria 2018 kum. ah khan ka ti tan a, chuan kum rawh aw kum engzat nge ka tih aw 18 kum nga kum ruk chho vel chu number four bik ah chuan khatia ka tih atang chuan ka ka chhunzawm ka nghei thleng ang a nih chu maw kum ruk bawr vel chu ka nghei chho tan nih chu ka ti chho a nih chu. Aw tikhan ruihhlo dang chu i kalsan ta nghal daih ila ti mai ang maw number four a berah khan lut Tan te leh engtin nge i tih tan dan chu codeine te zu te pawhin in tho tur ang a, ganja i zu ngai zu lo, ganja zu miah lo a, aw zu te ti khanin i ti ta, number four a taka chu engtin nge i tih tan dan? Nia, number four hi kan a tia te ho pawh hi kan ti lawk ang a, kan peng lawk ang a kan tih dan A ri a chhan hi a inang lo ve nuai a ni. A takah chuan hei rilru hah vang te leh a bialnu bialpa inthen vang a tih te pawh an awm a, a family atanga tih te pawh an awm a, chutiang chu a ni. A kei kei bikah chuan nia thil sawi tui deuh ngai hi a awm a, thiltuten kan lo hriat atan mahniin dawr ka nei a, sawi Tla mai la two wheeler workshop ka nei a ni. Chuan Pathian zarah kan hlawhtling chho ve a, sum te pawh kan hai lut chho ve a ti mai ang maw tawngmawi lo ni lo sela. Chungah chuan codeine kan lo ti ve tawh bawk nen A number four hi an takah chuan ka tih tirin number four a ni tih ka hre bik lo a ni. Aw hre bik lo. Ih harh vang hrim hrim a tih chak vang hrim hrim a tih chu ka ni keiah chuan maw eng emaw family lam kha a ni vak lo. Chu chu tih chhin chak ve hrim hrim na vang. Aw tih chhin chak kha chu ka tih atanga thla thum velah khan number four a ni tih hi ka hre chauh a. Chutih rual loh chuan maw ka thianten Ti mai lam min rawn bawh tu an hming sawi chi pawh a ni chuang lo a, kan thiante hian an nei ve thin a, chu chuan sum tlem azawng kan lo neih ve avang khan An hralh duh khan tikhan nge a tirah chuan min pe chin a ni, a thlawnin maw? A thlawnin ka dawng a ni. Tah chuan kan sawi lawk a, a thlawn hian min pe a, nuam hi ka ti lutuk a. Bike hi ka kalh thla chuan Khami min pek kha za manin lo hral ta se 200 manin ka rawn lei teng ka tia ka chho leh ka tia kan kal leh maw chutiang vel chu ka nia. Atang i feel a khami a nawm na khai chuan ka feel a chan chu i min pek danah khan hei tam tak chuan ka luak te an tia i min pe tu khan min pe thiam ve bawk a i tun hnua ka kan tih Nasat tawh hnua ka ngaihtuah hian a tlem te tak tak a nia, point tlem te tak tak maw? An ni tih a hmun thum a ṭhen a hmun khat pawh tling lo ang tih tur ang te kha min pe a ni. Enge la la ti ngai lo tan chuan kha a chak em em a, a ruih theih thil ah hi a chak a, chuvang chuan keimah bikah chuan tikhan ka awm chho a. Nu, kei, hei ka feel nghal, nuam ka ti nghal a ni maw? Chutah chuanin maw kei ka hre, hei insawi eng emaw lam ni loin ka hrethiam lo a ni, ka bang bo lutuk a number four tih lam phei chu. Chutah chuan nangmahni chuan engtin nge in invit nge a hip te pawn an hip in ka hria em? A khu ten a in ur thin tih te ka hmuin ka hria, engtin nge in ti nangmahni chuan? An sniff thin bawk a maw? Min vit kei bikah chuan a vawi khatna atang ka thiam lo hrim hrim a maw thiam chu min tihsak kan thian ten maw min vit a tikhan Kan ti chho in vih tawh chuan a dang hi chu a sniff tih vel hi chu a kai hleih thei tawh loh a chhan chu thisen ah direct in kan phun a aw avang khan. Tichuan a ni leh chumi i ti hmasak ber atang chuanin a tuk atangin i ti zawm leh chho char char tihna nge i chawlh leh hlek ang chi te i nei nge continuous in khati khan i ti chho nghal char char tawh. Umm a Ka tih tuk chu sawi loh a tlai atang ka chhun zawm nghal. E, chuan chuanin i bei chho ngar ngar tihna. Aw, bei chho ngar ngar kan chawl tawh lo, a chawlhsan kha a rem tawh bawk si lo a ti mai ang maw? Chuan a vawi khatna atang khan zun zam khan a zam nghal che tihna ang a ni maw? Aw, zam nghal. Vawi khat tih chin hi pawi viau a ni. A nih leh chutah chuanin Ruihhlo chungchang hrim hrimah khami number four kha chu i tih dang kha chu thu hran ni se, hei ruihhlo tihah a thian kawm a dik lo lo mawle tih te, chumi kawm atang chuan a rawn ti ve ta alawm le tih te hi awm thin ta, thian te hi mawhpuh chi ni ni hria em? Ti daih teh ang lawk a na. Keimah bikah chuan ka ti lo chu chu maw, mahni kan pawimawh a, i kan duhthlanna a nia, min barh lui lo va, min tawn betin min tih lui lo a, ka ti thin a, ka chhungte pawh hian hei Mahni fate tute na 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 chu a lo chhan eng emaw hei kan kan hmu sual har a ni ti mai ang maw? Chuvang chuan kan ina an rawn kal chang pawh hian lo hau suh lo ti suh u, keimah vang a nia ka duh thlan na nia keimah min hau zawk lo ka ti thin a maw? Midang dem vak tur a awmin ka hre lo hemi thilah hi chuan maw kan faten an lo ti nih pawn an duh thlan na tumah hian intawn ve a intih Lui ka ring chiah lo hetah hi chuan maw? Ani chu chuan ani leh a chutih chuanin number four chu i khawih chho ta a rawh deuh deuhin ka sawi dawn a nia. I thirtute pawh min lo hrethiam ula ka bang bo ang reng a mawl he hu min tih pawn ka mawl he hu a ni mai pawi ka ti lutuk lo a. I nunah engtiang nge nghawng a nei hei khawtlangah Mizo society ah chuanin chhiatni thatni ah te inlenpui a khatiang chi te kan nia chuan thenawm khawveng pawh kan inlen pawh tawn a enge thenawm ten An lo hmuh eng emaw riau thei bawk che a, khawtlang te pawn khatiang khan nangmah nuna nghawng a neih ang chi kha inthlahrung lo la aw. Khawtlang bikah sawi hmasa ang aw ti mai la, nia sawi tanna tur a zau riau mai a, kan englo chho anga a lo tlem a lo inka tih deuh anih pawn kha chu kan thiltu ten min lo hrethiam se la. Nia nunah hian ih engtinge ka sawi ang aw kan Inkil tawih a ni. Aw, khawtlang velah te. Aw, kan inkil tawih a ni, kan zak a ni. Hei, mahni kan kan nihna hi kan tih tawh hnuah chuan ka inhre chiang ve tawh a. Ih, a nuam lo. Chu bakah tumah kan thenawm te pawh ni se la inleng atan hian min duh lo a ni. Tunah hei, enge an inah kan han luh mai mai pawn thingpui in tur ringawt pawn lut ila Zep thu cheng lo, keini pawh kan dik lo bawk a, ruk tur melh ten kan beng ve reng reng bawk a ti mai ang maw? Chuvang chuan tumah hian inleng atan pawh min duh lo va. Chu bakah naupang tlem a chhia tha, naupang te pawh hre dek dek tawh chuan hnung lam atang hian min nuih a ni. Mi nuih zabur kan ni nghal ringawt mai a ni maw? Chu chu a tha lo em em a, hei khaw in kal te nia nikhua leh Chhiatni kua eng emaw te pawh hian kan ruih lai chuan ti mai a, kan polite a ni maw? Mahse, a hnu leh a thlan laih ni khuan kal ila han ri tur tur mai ila ka tlemin kan han fim deuh a, hnu leh chuan kan zak tho. Khang kha i a hreawm kan ti tho mahni maw? Mahni khum lai zawlah chuan kan kun kan kun leh tho. Beidawnna in a rawn chhunzawm leh a ti mai ang maw? Hmuhsitna hi chi tin reng hi kan dawng a, i mi hian engah vak mah min ngai lo. Ka tehkhin ber chu kan ngam loh khawi emaw veng lun lai deuh ah maw kan hneh loh tur palian deuh mai va cho va cho ila ka ngam lo che min ti sela cho lui cho lui ila a tawp khawk ah a thinrim in min sawk hrep sela chuan hneh kan hneh lo anga khang lai lo awm ho khan a ti a ti a ti a, a cho a cho a, a tawpah chuan a chan tawk a ni tih min nuih zat leh a, ka ti ang chauh kha kan ni maw, kan ngam loh, kan cho ang a ni e. E a, chumi number four a chu kan han ti zet a, chumi hnuah chuanin min sawi sak hnuah chuanin kan hneh lo nasa i tih dan kha ta, maw ka let leh lawk duh i khami number four a kha e enge zaman kha engzah nge pawh ka hre lo a, zahnih man kha engzah nge pawh ka hre lo a, ni khatah Engzat man nge i tlak tawk thin? Chuanin a ruih chhung a rem tih vel kha khalai bawr kha ka hre leh chak lawk ka let leh lawk. Nia, kan tih nasat leh kan dawsa sang a maw? Hei hi a sawi theih lo a, tih tlem a kan tih tlem deuh chuan kan dawsa hniam deuh, kan ngah poh leh kan ti hnem a ni. A ni takah chuan nikhatah ka inhnih Ken thum han tih chang te pawh a awm a, a eng lo loh chuan ni khatah chhin sen hnih thum leka tlak chang te pawh a awm a. Kha chu kan neih ngah leh kan ti hnem chuan a dawsa hi a sawi theih lo bawk a, kan neih ngah leh kan dawsa sang a, kan in rui lo a, kan in ngai nge pawh ka hrethiam lo, chu bakah a rui rei lo tulh tulh. E, in tih nasat khan maw? A rui rei lo kan in vit kan in vit mai a ni mai chu maw? A nih chuanin a tlangpui thuin ni khat Tah engzat vel nge hmang ang a in i rin a? Ka tih tirh khang lai khan a la to lo a maw number phone kha ni khatah sang thum man ka ti thin. Ni zingah sang khat zanga man ka la a, tlaiah sang khat zanga man ka la thin a. Chuan a tlangpuiin chu sang thum man ang vel a nih chu maw tlai zinga ka lak kha ti zawt tlai ka la leh a chuan ka tukah te khan a inban leh a. Khang lai chuan ka tih tirh chhuah chuan sang thum man hi Ka ti tlang A sumhrawm a va na ve. Chuanin sang thum man kha a ni ta, nitin khanin a ni leh ni khat thil thuai hman tam ber in engzat nge niang? Sang. Ngar aw, engzat vel nge niang aw? A number four bik ah, a ruih theih thil lei nan bik ah nge? Ruihna hrim hrim a number four a ni maw thil dangah pawh kha ni se. A behbawm nen maw? Ngar awm. A nih chuan lockdown chho khan a vang a to bawk a ni. Khatah kha chuan ni khatah kan kal a thil dang nen kan lak a ruih chi nen maw number four tih chak nana kan han eng lo chi nen chuan sang ruk zariat vel ning ka hria ka se ka sen to chu chu keipawn to ka ti ve a to bawk a maw khang lai chuan. Chuan a van lai pawh chuan engmaw ti tih chuan in hmu zel thei tho tihna a ni maw? A Thil hi chu sual A hi chu zawna zawng leh thluak hian maw engtinge ka sawi a mak khawp a, thil eng emaw han ruk dawn ten hriat sa loh pawh hi chutah chuan kal la kan han ngaihtuah ngat ngat hi mihring thluak hi chak khawp a, kan hmuh sa loh pawh hi va kal la tah chuan ruk tur a awm tih min hrilh tu ang mai hian kan kal a, a thuang pur ve tho a ni maw a ni takah chuan a a zawng a ti a. Zawng a zawng na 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 chuan a kua hi chu a awm ve zel. A nih leh chutah chuanin kha ania Sangruk bawr kha ni ka ta. Mahse kha chu Sangruk bawr kha chu ni reng dawn lo tih kha chu ka hre tho a. Khatiang khan sang sang khatah pawh lo hrut ta ila a tlem ber angin maw a tlem lamah khanin sang khat ni tina sang khat han lak chhuah a han neih te kha har dawn a ni. Chungah chuanin nangmah hei thuamhnaw han hralh tih ang chi te, chhungkaw pawimawh han hralh ruk tih ang chi te, a pawi lo chin kha ni se, hei mual pho lutuk lo na tur ang chi kha maw, ka tih ang chi kha i nei em? Aw, a nei teh reng mai kha chu maw? Chuanin aw, ngawr aw, chumi ah chuanin i hralh chhuah, i hralh ruk a, i ui deuh ang chi te kha. Nia, hei chu addict nunah hian a bet ve hrim hrim bawk a, sawi ang khan Two wheeler workshop ka nei a, two wheeler workshop ah chuan man tam tak tak chu awm ngei dawn bawk a, two wheeler pawh pakhat mai kan nei lo a maw, kan inhralh kawn kaw a, a chho a tikhan thuamhnaw erawh hi chu ka hralh lo tawp chu ni lo a, pan. A kan thianpaia ka pe a, min saw a, a hralh a hralh ni loin maw? Chuan pakhat tactical vest hi ka hralh a, chu chu ka ui khawp mai a bawk a. Chuan tactical vest chu ngarawh a man pangai kha sang Ni zariat a ka lei a nia maw? Sang khatin eng lo lo ni na zangaiin ka hralh. Aw chu chu ka aw ka ui khawp a chuan ka ka silai ka ui khawp a ka neih hmasak ber a nia ka tiral duh lo hrim hrim bawk a kha kha PCP ka airgun kha maw kha kha ka tiral bawk a chu chu ka ui khawp mai kha kha. Kha kha engzat enge hralh? Ngarawh a man pangai kha a thar man kha Sing sarih leh tih vel chu nia maw? Ngawr aw, kei a kei zo in a ruih theih thil in ka thleng a ni. A man chhut khan sangthum zangha vel a nia. Chutiang chu nia nia chuan two wheeler ka hralh bawk a maw? Two wheeler pawh pahnih pathum nge maw nia ka hralh bawk a. Chuan khawi chu ngei ui ber a i rin le? A man kha ka hralh na ha phu lo mang e khami kha chu ka ui ang tih ang chi. Chu vest chu ka awt em em thin a ni. Ka lei a, ka nei bawk a nei rei a, kawl pawh ka kawl rei bawk a, ka hralh lo phal lo char char bawk a maw. Kan thianpa hi ka lei tir a, chu chu ka ui a, chuan mahni a inphu lo tih ah chuan lir ho te chu hei second hand te ti mai ang tiang te kan lo kawl thar pui pui a ni lo bawk nen a la zia awm a, ka silai kha ka ui bawk a, kha kha a nihna takah chuan A to ve a ni maw? Chu bakah ka neih ka awh em em a, tiang laiah mi pawina an la nei ngai loh, tiang lai bawrah an la hmuh ngai loh a nia, khang lai chuan tun ang hian PCP kan la uar lutuk lo va, air gun ang chi maw, a tha ho pump chi kan ti mai a, kan hriat thiam dan tur chuan maw, khang kha an nei hi an la awm lo va. Ka thianpa hi ka han bia ka lei champhai a ni chu pawh second hand tho in ka han lei a, second hand pawh la to ve khawp a, chu chu ka ui ve keimah chuan maw chu mite pahnihte chu. A ni leh aw, a kha kha mi kha chu kan kalsan ang leh tawh na. E ni chuan hei i nunna nghawng a nei khawtlang ah society ah tih te kan ka sawi ta kan kan in zawt tawh a, nangmah taksa ah hianin eng nge nghawng a neih Engemaw pawi a, a zawng zawng chu sawi chi kha chu ni chuang lo anga engemaw riau. Hei anxiety in ka anxiety ka buaipui hrep tawh a, ka buai tawh a tlem in ngawr i tawng tam em em khan nui awn lawk ang che ni ti. Khami lai khan hei ka taksa khanin mi pat theih loh chi te kha hei morning glory maw khatiang chi awm miah lo te kha a awm thin ta a ni. Khatiang chi deuh a hei nangma taksa a fiah leh zual nan khan sawi mai mai ni kha khatiang chi kha nangma taksa a rawn nghawng a neih langsar deuh. In a awm em? Nia, keimah bikah chuan mental hi eng nge a khawih nasa a, kan taksa hi chu kan nghei a ten a in siam rem chho chak a, a in cover chak a, chubakah hmelhmai hi tlem chuan a lo pawt tar bawk a, tunah hei tleirawl viau chu ka la intia mahse ti lo ta ang chuan hei ka la tleirawl dawn tih a ni maw, ka hmelhmaiah hian englo ka thluak hi ih eng nge Engtin ka sawi ang ih awm mai mai thil hei ka ruak tih ang reng te leh maw meizial vawh zet mai meizial te hi ka hma chuan ka zu nasa lo ania ka zu pawh ka zu har a ka kum upat deuh hnuah ka eng lo a ih tiang te hei kan zu chhen mai a ni kha tiang chi te maw le aw neih duh thil ka awh in ih keimah bikah chuan ka neih duh ka neih chak te eng nge min Ka neih theih na nih chuan tikhan hei a ruih theih thil a ni tawh lo a maw tunah tun hnuah neih tang tang ka tum a lehlam kawng zawng chuan kha kha a nghawng a tha zawk dawn nge pawh ka hrethiam chiah lo a a rawn tur et et ang chi kha tih ang chi khan thil kawr aw deuh nei ta ila ti zawk ang aw kawr aw deuh nei ta ila ka neih hma chu min tum hei zan mun mu pawh tuah theih loin ka ti ang chi maw leh kei ka nuna a nghawng a tha lo ka tih chu Ka confidence ka loss a ni chu chu maw hei tiang han sawi ta aw sawi ta ila nula va bem dawn ta in kan bem mai ta a ni maw an ti erawh chho khatiang chiah khan min duhtu nia kan ka hriat ngei ngei pawh ih ka bem ngam lo maw engtinge min ngaih ang aw tih Khatiang edit Hmu hniam tura che in ngai tina. Edit tawh a lehnghal chutiang khatiang min ti ang a a ni loh pawn enge hei keimah khan ka inrin tawkna kha chu chu a pawt hniam a ni chu chu a hram hram ka tum a ni bawk a maw ka inrin tawkna hei min pawt chhia a chu chu a sawk min sawk ah chuan chu chu tun thleng a hei. la bet ti mai ang maw hrehawm ka tih ve thin in up ka tumna la line bikah chuan chu chu. A kha chu kan sawi chho zel ang a, Pathian zarah confidence te pawh i nei zel ang a. Chuanin thil dang ho te kan zawt leh daih cheng a, hei ruihhlo ti nasa hianin mipa mipa pawh ni se hmeichhia pawh ni se ngaihzawng lam hi an ngaihsak tawh lo. A tlang deuhin sawi ila sex sex ai chuanin ruihhlo an neih theihna anih chuanin Khati lamah hanin an rilru lian zawk tih te hi awm thin ta a ni. Hmeichhia engah mah an ngai tawh lo tih ang chi te kha kha enge khami chungchang kha an sawi. Nia, kan tih lai chuan a nia lawm, hmeichhia hi kan it vak lo. Ih tunah teh khin nan tah hian dah sela hmeichhia lehlamah number four, number four kan la daih ang, hmeltha deuh pawh ni sela kan Chu bakah engtinge hei chakna hi lo tla hniam ve bawk a ni. A damdawi na nana chu a lo eng lo a. Ih kan chak vak lo, kan eng lo vak lo. Keimah bikah chuan maw kan kan ti teh hluai nain ka inang vek lo mihring. Keimah bikah chuan dah dun sela number four kha chu ka thlang val val dawn chiang a. Hmeichhe zun aiin number four zun an la zawk a ni maw? A ngaihzawng pawh ka nei ngai lo chutiangin maw. A, pakhat khan a rawn ngaizawng che, i ngaizawng tawn fuh em a ti ni chu tawh. Number four khan. A thlang daih a tin lo. A ni leh chu chu a ni ta ti khan khawvel kha chu a eng eng harsatna ngei tawh chhoh emaw an man dan che tih zawng zawng mualphona kha chu i sawi zawh chhuah che pawh kha tul ka ti lo a, chhan chu thil tha ber pawh a ni lo ang a. Chutah chuanin engtinge kha number four kha i ti ta Engtin nge kha ti taka ti ve nasa hman si a kha? Tal chhuah duhna rilru engtin nge i put dan? I inngaihtuah ngur ngur a kei hi hetiang hi ka ti reng hi tha lo. I ti atanga rawn nghei tum tawp ngei nih kha mi tal chhuah duhna rilru i put chhoh dan lai tak kha. Nia, kan nun hi kan hlim reng bik tawh lo a ni ti mai ang maw? A tan tih te chuan a nuam a, kan thisen pawn a la hneh pep pawp a, nuam kan la tia, kan ti chho a, a tua te pawh hi an nih ve tho ka ring bawk a, mahni tawkah chuan kan ti nasa ve a tih nasat pawh. Nun, kan nun a beidawng a ni, zep thu cheng lo kan ti a, Tih leh tur a ngai a, zanah kan rui a, a tirah chuan sum tam mah se kha khan daih reng theih loh maw, ni khata kan lak luh tam lo, chuvang chuan a daih reng lo a ni. Khatah chiah khan a tu ka tih leh tur a ngai a, zing kan han tho a, a zanah nuam pawh ti ila, a hun a rui lai pawn tlemin lo nuam deuh pawh ti ila, a tu ka tih leh tur ngaihtuahin thluak hi a vir a vir mai a ni. Chuan chu bakah ka nun hmasa ka chhutin mite min hmuh dan leh Eh ka tun nun ka ka chhut in eh khutah hero to zero a ka indah ngawih ngawih mai a ni. Chuan min hmangaihtu te thinlung ka tih nat zia hi ka in hria a, chu chuan min tur nasa a ni keimah bikah chuan maw kan sawi mai mai ang a eh kan chhungte pawh ni se inngaihzawnna thilah pawh ni se eh Min hmangaihtu chu sawi loh kan va hmangaih te pawh an kiang tual tual a ni. Khami kiang tual tual tur kha ka ngai ngam lo a ni. An takah chuan maw a chhan chu min tawngtai puitu hmangaih taka min tawngtai puitu pawh ka neih loh chinah chuan eng dinhmun nge ka tawng ka neih lai pawn tiang ka nia beidawnna ruamah ka tawlh tawh a nih laia khang ho an kiana an beidawn chinah phei chuan engtin nge niang ka awm ang tih te khatiang kha keimah a awm a. Kan rui a, zan khaw tai rekah kan rui a, kan chhungte hetah mutmu tuah thei loin an lo awm a ni maw? Kha kha harhfim an ni. Kan rui kan suffer pawh hrehawm kan tih nak a laiin mihring harhfim pangngai rilru hah vanga muhil thei lo kha engtiang chiah in nge an hrehawm ang tih kha min tur nasa a ni maw? Ka chhungte ka leh min hmangaihtute ka hmuh khan chutiang chuan chu chuan keimah chona lian deuh Min petu pakhat chu ni se, chu bakah han sawi deuh lawk ang a, ih keimah ka nun a ruak ve a ni tih mai ang, ka beidawng ve a ni, intihlum te pawh kan kher lai ve a ni, kan englo ve a ni maw? Ka thiang kha chu sawi vek lo ila, khang kha chu a bet ve vek ang, midang pawh kan thiante pawh lo thlirtu te pawh an awm maithei a, an bet ve vek ang khang beidawnna leh mahni nun pawh thlak hlel lo ang aw, hlut zo tawh lo ang chi kha chuan awm vek dawn a kan nih tlangpui ka ring a. Tah chuan ka nun kha a ruakah ih min hmangaihtu ih hi ka mamawh ve a ni ti mai ang maw? Min hmangaihtu ka nihna ang anga min pawmtu tur te kha ka. Ka thinlung hian a zawng awm niin ka hre bawk si a, ka la hmu fiah zo lo a ni maw? Taka chu nakinah kan kal chho tur ang a, la kha michinah khan rek bung hrih mai a. Chuanin nia, nangmah hmangaihtute leh nangmah hmangaih ngei te pawh hla nia hriatna te, chhungte rilru hah i va hriatpuina maw rui tho chunga va hriatpuina atangin tal chhuah duhna rilru kha i nei ta a. Chuan engtin nge i tal chhuah theih tak dan taka kha Ka chhungten chuti chuan min ti a ti emaw, ah chumi rawngbawlna an ni emaw engtin emaw i tal chhuah dan kha i neih kha ka ring a, i nghei nghal tawp thei bik chuangin ka ring lo a vawi leh khat a, zai nai rui a i ngaihtuai mut hmunah a tukah umm ka ti tawh lo ti a nghei nghal tawp kha i nih kha ka ring chiah lo deuh a, i i nghei chhuah dan i tal chhuah dan tak a kha. Aw tlemin a thui ve deuh dawn a ti mai ang maw chu ka thinlungah Khatiang nghei duhna thinlung kha ka put a ni. Zep lo chuan zelah te kan tang a, home ah te kan awm a, kan tha thei chuang lo a ni. Kan chhuak kan ti leh a tikhan kan suahsual avangin ih kan nun kha kan indah chet tual tual a, ka beidawng ve a ni. Chutah chuan Khawhai South veng hian ruihhlo ngaite camp in siam a ni. Tah chuan Ka lut a, ngheitung tak takin ka lut a ni khatah khan, a eng takah chuan maw ngheitung tak takin ka lut a ni. Chuan a tawp nan tiin kan luh tlai ah te pawh a han ti phet phawt a, a nuam tak chuan kan lut ve a ni maw. Speaker tunge? Pu Muante, Pu Muante, Pu Muante niin ka hria. Aw ka aw ka awm rei ve lo a, ani pawh hei Pathian zara Ruihhlo ti ve thin a nia, a englo a Pu Muantea nen ka hria, ka chu ka lut rei lo a maw, ka awm rei lo a kan sawi chho ang a, an team ho pawh ka hre chiang hman lo, chuan ah nghei tumin ka lut a ni, mahse tawng mawi lo se thil kal tawh hnu nia sawi mai la, a chhungah khan a awm a ni. Kha rui theih thil a kha. Engti kawng duty pawh an tha maw khami tum khan a ven pawh min veng nasa an chauh pawh an chau ang zan khuak khuain min veng a ni duty pawh an indah kan awm dan hung pup mai ni maw thlang lama zuan thlak na a awm a khatah pawh khan la zuang thla hram a chutiang vel chuan nia khami ina kan suffer chho ta min han pump chho ah khan Hmuh reng kha chuan enge mahni lo lo inven theih loh nak lai maw awm ta si kha a helai hmun hi ka nghei dawnin ka hre lo a ka tia ka thinlung chuan tlan chhuah a rawn awm ta a ni. Tah chuan vawi khatna kan chhuak deuh huk a ni kan han rawt phur deuh a ni maw tizai kan tel a chuan kan chhuak ren rawn a kan chhungte an va phone a ka pu hian i chhuah chuan i rawn haw tawh lo ang min tia a thin a rim ve tawh khat tawh maw ka pu hi mi zai dam tawng tam lo a nia chuan ka lut leh a ni rizai pawh kan in bedding an pu lut leh a mahse ka la ka nghet thei thlawt lo khatah khan maw zingah hian thingpui kan in a chuan zing thingpui hi tah chuan biakinah sawn ka va lut ang a ka tawngtai ang a chhuah ka tum ang a. Kan tum chin ang a rem chuan ka tawngtai Pathian min chhan dan rin ka awm ang ka tia. Ka lut a vestry ah hian ka han chho a tumah an lo awm lo a tah chuan ka tawngtai a ni. Ka tawngtai lai chuan councellor team zinga mi an rawn lut bawk a ni. An tawngtai an nih pawh maw an ni chu hetah maicham a an tawngtai kei a rukin khitah a sangah ka tawngtai a ni. Chuan tah chuan Lalpa heta tanga chhuah rem i tih chuan Ka chhuak ang a, mahse nghei ka duh a, nghei tum ka lo lut a, nghei thei dawnin ka inhre lo a, heta tanga ka chhuah thei anih chuan ka nghei ang tiang zawng ka kar ve a ni maw tah khan ka tawngtai a ni. Chuan ka chhuk thla hi kan thianpa pakhatin biakin atang ka chhuk thlak a, pawisa kan chhuak dawn mi, chhuak ila khawzawl ka lir pawisa ka peng che chuan lui tur kha a awm nghal maw khawtah chu chu min rawn eng lo a ni. Tah chuan engmah ngaihtuah set set loin gate lam pan hian ka kal thla hmak. Biakin zawnah khan maw ka kal thla pawp mai a ni ka kal ang tih leh kal ka rual a ka sawi tam vak tawh lo kan kal a duty an tha a nia min hmu min hmu lo nge pawh ka kha mi tum kha maw a tluang pur mai a ni kan chhuak kha maw biakin pui gate ah a nia ka chhuk thlak chuan kan chho kha khitah rah leh lamah min hmu a mahse min rawn um zui ta vak lo a ni chuan tikhan kan thianpa nen chuan kan kal dun ta. Khawzawlah chuan khatih lai khan AP ka ei ngai vak lo a ni. An suffer tawh nen khan AP ka mum nga vel a, ei rawh min tia ka bar pawp mai a. Chuan chutah spi kan han la tam si, invit mawlh mawlh, number four ti zawk ang aw, kan han la tam si. AP nena alprazolam maw muthinna englo ei anxiety englo ho ina an ei thin ang hi ka rui khawp mai kan haw kawngah ka rin ang ngei min lo chang ta je veng chhantu VDP ho in maw chuan min check a, kei kha chuan ka la ve lo hrim hrim ta, pawisa ka neih loh vang khan intih mualpho la ni loh turah khan ngai a, min kan sawi lang chuang lo a, kan thianpa khan a la ta tikhan a lo theh thla zeuh ni turah ka ngai a, an check a, an hmu lo kha min man turah ka ngai tawh a, chuan min dan dap kha Min hmu ta re re si lo a, min smi hmu ta lo nen a, a chhuah mai loh chuan rawn kan tlang phei ta, khua chu kan lut ta. A rui chin rui hle tho. A rui lutuk ringawt ka lir khalh te kha maw, ka hmu thu vel ka hria, engtin ka tluk loh ka tia maw. Khua chu kan va thleng a, khua kan thlen hnu khan ka thianpa khan ka kawr ka theihnghilh let leh ang a tia, kan let leh a, thim tawh a tah chuan khumi New Chalrang luh hma mel hnih bulah khuan kawng chhak atang hian saza Rawn tlan thla chu kan su let tawp a maw keini pawh kan ti nghe nghe a. Aw chuan kan va la leh a, tawi zawngin ka tawm mai ngawk kha chu ka thui dawn tlat. Kan haw ta a ni, a rukin min lo la ve tho a, ve chu chuan kan in chhak kan in bul hi biak in bul lawk a nia, kan in chhak tlangah hian kan hit leh a ni. Chuta kan hit zo chu ka hriat hnuhnun ber a ni ta a, chuan ka thianpa chuan Ka la harh fim angin ka la che tho a, mahse kei chuan ka hriatna kha a bo ta vek, muhil ang chauh ka ni tawh a, chuan kan lo inthen darh a, kei kha biakin lam panin tawngtai ka lo tum a ni awm a maw, min hmuh danin veng chhan huan hnu a ka chhungte ho veng chhantu a member ho min hrilh danin khatia kal natna thanna na chu an tum ber a nei zawk kha chu an um lo thei lo a, mahse min hmuh leh kha khatia an han zawn kual velna khan North veng kan veng biak inthlang side train ah khan min chhar ta a ni, ka lo mu hlawm reng tawh a nih chu maw, ni kawt reng loin ka lo awm tawh ta. Chuan ka harh chhuah leh chuan YM office ah hian kan lo awm tawh a, chuan tui hian min lo ti ngat ngat a ni, ka mutthilh kha an hlau lutuk a min sawi ngat ngat thin a, tikhan ka lo huh deuh chuap a kei pawh kha, chuan inah khan ka haw ngam ta lo a, mahse min biak sak kha chuan tikhan kan han chho ta. Chuan ka chhungte khan min lo pawm ve, an thinlung tak chuan min pawm ka ring tawh lo ti mai maw? Chuan kan lut a, tawng pawh ka tawng lo, ka ka hmai te ka phih a, ka la rui lutuk a ni. Chuan ka mu a, tah khan ka nei nge nei lo ka hre tawh lo a maw, khatah chuan ka harh deuh tawh khan number four kha ka ti leh maw ka hre tawh lo a ka mut hma khan maw ti leh chuan ka inhria maw tlem kha la neiin ka inhre deuh a, chuan ka mu a, kan mu kha Ka muhil nghal mai a ni tur ni chu Abby ka in a that avang khan a hma lawk pawh khatiang a awm kha chu ka muhil ta. Chuan zan dar khat velah hian ka harh hlawl a ka zun chhuak lutuk hi. Chuan ka tho a, ka room kawngkar ka va hawng ka zung tur ka va hawng ka hawi let hi Ka khumah khan ka va inhmu ta a ni. Keimah kha maw? Englo tel ka ti si lawk ang. Englo i mi ti tho leh min tiang tih ka hlau a chu chu kha kha chu enge zel angin ka awm ka ti dawn a nia. Ka ti ang zawng khan lo ngai ang tih ka hlau a maw? Harfi min rawn en sen hmu kher lo thei a maw? Kha ti zawng khan sawi ang. Chuan ka va inhmu ta si kha ka hlau ta a ni. Ka mua ka dang bul sia ka che tawh si lo a. Ka hlau kha Pawnah ka tlan chhuak a ni. Biakinah ka tlan chho ka han tawngtai ang ka ti a, mahse tah khan ka chan tur chu ka thi a, ka khawvel nun kha ka hman dan kha rawn lang ta pup pup a ni keimah khan. Tah chuan ka kalna tur kha ka chiang ta em em mai a ni maw. Chuan ka hlau ang ngeiin biakin lam ka pan chho tur step ka kal tur chiah hi zan a ni ta, zar khat vel a reh ruih a khawlai kha maw thlai eng deuh a, van hi A rawn inhawng ka ti mai a, ka hriatthiam dan chuan palian deuh deuh pathum hi an rawn kal a ni. Min rawn pahnihin ka dar an chelh a, pakhatin ka kawngah min vuan ta a ni. Chuan min hruai an tum a, ka hlau a, ka tal put a ni. Chuan biakinah ka tlan chho mai cham hma ka han ṭingṭi a, ka ṭawngṭai a, tah pawh chuan I la chiang chiah lo mi? Aw, min la, an la an la rawn lut tho an mahni kha. Chuan tih ngaihna ka hre lo, ka tlan thla a, hei kan khaw thenawm lawkah hian lungtan khu a awm a, thil te te kan lo hriat thiam thei nan. Chumi lungtan road ah chuan thlanmual a awm ta, a pawh thei ta, aw thlanmual kha ta, aw tah chuan biruk ka tum a ni. Chuan ka tlan phei a. Thui lo te chu Bukang khawn kan tia kut atang khuan aw a tawn tir atang khuan lungtan road maw a tawn tir atang khuan ka tlan phei a, thui ka tlan hman lo min rawn nang ching leh ta a, chuan tah chuan. Min la kang, min pawt kang leh a ni kei kha. Min vuan nghet ka tal put zo tawh lo. Hlauhna hlir in ka ka tap zawih zawih ka pian tir tang hei kan lo ram vak ve zeuh zeuh ti mai ang zanah te pawh hlauh chutiang a khatiang em a hlauh kha ka la nei lo a maw. Chuan tah chuan ka kang tan a ih PHC quarter khulai awm khumi inchung zawn vel khu chu kan thleng ve tawh ang a tih ah hian Aw hian ka hming pum in min rawn ko ta. A ka hming pum tia Gospel min rawn ti ta, min rawn ti a. Gospel Petera thawn khat bung li chang khat ti rawh min rawn ti ta a ni. Chuan tah chuan Petera thawn khat bung li chang khat chu eng thu nge tih ka hre chuang lo a. Tah chuan ka la sawi chuang lo a ni. Ka kan ka hlau tawh lutuk kan kang zel si khan vawi thum min rawn ti a, kat mai ang. A vawi thumnaah chuan Chu Bible chang chu enge tih pawh hre lo chuan ka sawi ta. Peter a thawn khat hnung lei chang khat ti ka theih tawpin ka au a ni. Chuan ka au zo kha hla deuh atanga mi rawn kotu hi ka hria. Chuan ka khumah chuan ka harh chhuak ta a. Aw. Chuan min lo sawi nawk nawk mai a maw. Ka tang vek a tui te khan min lo tia ka chhungte min lo damdawiin a kan kal dawn mawn lo an lo tih mek a min lo sawng bawl lai a lo nia. Ka lo duk vek a. Chu chu nangmah kha, nangmah taksa kha chutia awm si kha ni, thlarau kha chu chhuak tak tak ang kha. Aw, chutiang chuan ka hmu a, nia ka sawi ang deuh min ti tho leh min ti aw ka ti kha englo deuh khan chu chu ka i engtinge Pathian remruatah dah ta ila kha chu maw khatiang khan enge thil mak angah min ngaihsak lo ula kan ti zawk ang e. Chuan tikhan in ta ka harh chhuak ta a ni, ka hlau lutuk hi ka tawngtai Ka pu kha, Pu tawngtai ve rawh, min tawngtai rawh ka tia ka tap a ni maw? Ka hei ka harh fim vek tawh tah chuan ka harh ka chiang lutuk maw? Dar hnih chho vel a ni tawh nge maw ka tia maw? Dar khat leh chan ve tawh dar hnih chu pel tawh ka ring a, a zan rei ve deuh tawh hi nia. Min tawngtai rawh ka tia ka hlau lutuk kha, min tawngtai ta chuan min tawngtai zo kha ka tha ka ti a mahse keimah in ka la mu ngam lo a ni kha kha ka tawng leh ang tih ka hlau lutuk a ih thi ka hlau a ni maw a zep loh chuan ka nun kal tawh hnu ka ngaihtuahin ka kalna tur chu hrem hmun a ni si a thi ka hlau a ni keimah kha ka inchiang lutuk a ni maw ka sual zia kha ah tu hrilh mah ka ngai lo tah hian a invawn tluk tluk a chuvang chuan he kha thil ka tih zel chuan ih Ka ka thih chuan ka kalna tur kha hremhmun a ti tih ka incheng a, chuan khatiang ka tem vang ka hlauhna hi a reh thei lo ka chhungril ah hian a awm tluk tluk mai a ni. Chuan ka pu khan min mutpui mai rawh ka tia, mahse tlangval han in mutpui reng kha eng nge hnuah ka englo ve bawk sia min chhuksan ta tah chuan keimah in ka inngaihtuah ta ka hlauhna heti em em a ka hlauh Hi enge ka kalna tur tih ka chuan enge he ruih theih thil hi ka la tih reng ang le e tihna thinlung kha ka nei ta chuan kan peng lawk ang a Bible kha ka hre chhuak ta e Peter a thawn khan bungli chang khat thu ka eng nge eng nge ni re re le ka ti hei Bible hman thin hi a kawm sen hman atanga hman thin te hi ka nei a maw kan keu a e Peter a thawn khat bungli chang khat thu kha A lo in an khami chiah chiah kha a lo pen tui pawl hian a lo in thai a lo in underline a hnuai a lo in underline thlap a kha chu midang in min lo tih sak nge pawh ka hre lo a mahse khami chiah chiah te kha a lo awm ta ka chhiar ta a ni tah chuan tiang a sawi mai ang a cross a kan tana a tawrhna leh ih tawrhna tel lo chuan sual a hneh theih loh tih chungchang hi kan eng lo mai anga a sawi tum a kawh tum kha maw kan eng lo anga a lo inziak ta ka zawh tum che kha ni tho maw ka mi thu kha eng em chuan tah chuan a lo inziak ta chu chu e kei hi ruih theih thil Hmei tum si hian ka lo va han nep, tawrh hi ka lo van tum lo, hei kan lo tum ve thin tho a ni maw, kan nghe hawngah te kan awm a tikhan zel ka lo va han tuar lo em em, an in cross a ka tana a tawrhna nasat zia kha min hmuh chian tir lutuk a, chutah ka tawrh ve kha chu a nep lutuk ka lo va han tuar lo hei leh ruih theih thil chu pawh Ka turah ka la seng leh nghal, ka thil tih sual avanga ka tawrhna kha maw? A ka van tuar nep em, enge mawn le ka theih lo ang le tih leh ka tana a tawrhna cross a tawrhna kha awm tluk ka ti nen khan ka khai khin a ni maw ka tawrhna kha. Pathian tawrhna leh nangmah tawrhna maw? Cross a ka tana a tawrhna kha ka khai khin ta. Ka tawrhna lo nep zia leh a ka lo tum tak tak lo zia te, ka lo tawrh loh zia te kha keimah khan in vawn nawn tluk tluk ta a ni maw? Chuan tawi te kan sawi leh lawk ang a. Chuan tikhan nghei tumin ka awm nghal ta a ni. Chuan a tukah eng dang ka ti lo. A ni takah chuan tleirawl chhuah atanga ram hna thawk ngai lo ka nia maw? Ram hna thawk ngai miah lo ka nia. Sap tui ngawt a, ka pi bulah ka kal ve duh ka tia ka kal nghal a, khawchhung awm tam te ka hlau a. Aw, tah chuan engtinge kan sawi chho zel dawn nge khami ka nghei eng lo chhoh dan kha tah khan enge. I bei i bei chho i bei chho dan kha chu nia aw sawt kat deuh hlek pawn duh leh han sawi chho tawp. Aw tah khan kan sawi chho leng a. Ka lo ngaithla mawlh mawlh ang tia ka lo ngaithla ngawih ngawih ang e. I safar te kha chu kha chu awm tur ah ngai phawt ila maw a awm a ni. Chuan hna thawk ngai miah lo ka ti a hna ka thawk a ka inhlawh a ni ka inhlawh tau tau a leh i Tawng mawi lo ni lo se, ka tih thinpui te bulah awm tam loh kha an hmel hmuh tam loh kha ka duh bawk a, ka chhungten min eng lo min support tha bawk a ti mai ang maw? Chuan tikhan anmahni hmu lo zawng leh khawchhunga mi tam hmu lo zawng te khan awm ka duh a, Tawitazawl kan tia tuichang kamah khuan aw lei let ah Nu lah a nih ber chu maw pa vana te zik hlum khaw lum lutuk ah phur ngat ngat ka riak maw kar tlawn tlawn tikhan ka riak a khaw chhung a awm ai chuan ka tia chuan hetah chutah chuan pawimawh em em chu kohhran belh ah kan sawi ang e tah chuan ka theih tawp in kohhran Nu ho inkhawm chu ka inkhawm lo ang a hei chu ka hreh ve deuh a ka inkhawm kim ve viau a ni ka theih tawp ah chuan maw kal ngat ngat a tum ngat ngat mai KTP thil tih na pawh thian kan la nei vak lo a ni takah chuan kal ngat ngat kan tum ngat ngat tikhan eh ka fight chho ve ta kohhran ka bel nasa a eh bible te ka chhiar nasa a chu chuan ka nunah eh Thui tak min kalpui a kha kha i heta mahni tum leh i khawvel thil a nghei mai kha chu a theih a tum pawh ka tum tho a, kha kha chu thil ka hnual suat lam ni lovin a pawimawh ber chu Kohhran belh kha kha aw keimah chuan kha kha ka chakna hnar Pathian belh kha a lam atang tlat kha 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 keimah chuan tawngtai te maw khatiang kha i ka chakna hnar a ni chho a tikhan A kal chho vek vek a, Christmas ah Christmas ah pawh khanin angel lem vantirhkoh lem siam tu pa i ni tawh aw i ni chho ta aw vantirhkoh te lem lem te kha siam ta vantirhkoh lem te siam chho a tangkai em em a nia khami atanga lang chiang em em chu i khawvel thil hianin min sal bet tawh a nih hi chuanin tal chhuah hi chu a har khawp a chu khawvel thil hnehtu Khawvel hnehtu kha Pathian a nia, chumi lam tanga kan nei a, a lama kan tan khanin kan hneh thei a ni tih kha a lang chiangin ka hria Ghost-a, Ghost-a nun atang khanin. Chuanin nia, hei a lo rei ve ta phian a, ih nakinah part two te pawh awm mai thei a, request a tam ta chuan. Chuan a ni leh tunah hian zawhna ka la nei tho a nia, tih chhin chakna emaw chhungrila han ngaih veng veng ang chi hi la nei tho a. Aa hei hi ih an ti thin a, A, ka sawi sual chu ka hlau khawp mai a, mi pawh hian ih tih chin chak nei min min zawt fo a ni. Keimah chuan ih kan kalna lampang khua ka kal ringawt pawhin ka luak a chhuak hi ka ti thin a maw, ka van nei lutuk a ti lai insulin ka hmuh pawhin ka luak a chhuak ka keimah in ka feel ve maw. Chuan kan peng leh lawk a, ih ka nghei ka nghei ka tih hnuan Ka ti zeuh a ni. Tah chuan kan kan peng lawk mai ang e tah chuan ka ti zeuh a ni maw? Mahse keimah nawmna a awm lo phawt a, inthlahrunna a awm bawk a, engtin nge he luihthei thil hi ka lo tih peih le ka ti. Kha enge ka feel pha lo tawp a ni mai, heta tang hian paih angin a awm a. Chu chu nangmah chakna a ni lo tih kha hriat tlat a ni chu maw? Nangmah chakna in ni dawn se a thei lo. Kha chen kha hetah a ti lama kan sawi tawh ang khan cheng sang a chuang sang ruk. Tih bawr man ten ti hian lo khawsa chho a, chuan nangmah chaknain han bei ngawt dawn a, ka hei kan hriat danah phei chuanin number four ti tawh chu ih an nghei thei tak tak lo, an tar thlengin ih a bawh bet tawh thin tih te kha ania, chuvang chuanin mahse nangmah chuan kha engvang nge engtin ka lo tih peih tih rilru te i pu thei ta zawk kha eh nangmah chakna ni loin Pathiana Pathian lam tanga kan sawm tak tak laiah khanin eh Amah min tanpui kha chuan a thei a ni tih kha a lang chiangin ka hria. Chuanin eh a ni leh a ti lo a tawp lam kan hnaih dawn tawng a mai a na chuan duh leh nakinah ah part two te pawh tul leh kan siam leh zawng a Sawi tur la tam a nia sawi tur la tam a tia hei sawi tur la tam a. Rinaiin hun kha a lo kal phian a, chuvang chuanin hei ti tawh an awm a, ti tawh kha chu i va inven kha har a ni tawh a na a, hei buaithlak tawh ta la ti lo te hnenah hian eng emaw sawi duh hrim hrim a rawn ti ve suh u han ti ngawt lo deuh a, eng emaw nghawng a neih nangmah tuna kan sawi chin pawha sawi tel loh ni si maw khatiang chi Eng emaw suggest tur ang chi te, thuchah ang chi deuh lek khan. A ni e. A ti te chuan zawt ila he thil hi ka hmelma tan pawh ti tur atan ka duh lo an tih vek ka ring a. Aw, chuti khawp chuan a nia, amah che kan pung chho a, chu bakah a hun tian Kan neihna a nih chuan kan ti leh midang kan kuai lut leh thin a ni maw ti mai ang maw? Khatiang tawngkam hmang mai ila kan kuai lut thin a nia. He ruihtheih thil hi khawtlang keimahni mai a ni lo a, khawtlang a nghawng tel a, kan chenpui te, min hmangaihtu te, kan chiah kan sawi ang deuh khan a nghawng thui em em a ni. Thlarau nun thleng. Aw, thlarau nun thlengin a nghawng a ni. Chuvang chuan umm. Tih chhin loh a tha a ni tawp mai a, ih kan lo ti ve palh a nih chuan kan chan kan chan tur hi a tam lutuk a, a tih a hun a hun lai a tan tirah chuan a nuam ang tiang an lo phu ve leuh leuh pawh a ni mai zai mah kha kha chuan re daih dawn lo. Beidawnna leh hreawmna in a rawn um nghal che vang a, maw chu chuan in nih tur ang in ni phak dawn lo a. Chu mai ni lo kan thih hnuah kan kalna tur hi a chiang em em mai ni. He leiah hreawm bawk, vanah hreawm bawk, dam chung khawvel awm ah khawvel chatuan pawha hreawm tawh tur ringawt a inbah luh kha chu ah tih loh hi a tha a ni tawp mai a ni. Chuan pakhat khan sawi leh lawk anga ka vei deuh thil ti mai ang maw zawhna tel chiah lo. Lo ti tawh tan bik ti thar bik te tan te ti mai ang aw zawk mai a. Kha kha hetah hian pawimawh chu chhungte hi kan pawimawh a ni. Ka vei thin em em a hei hi nia tun hnu pawn khawtlangah leh kohhranah kan inhmang chho a, eng emaw nihna te kan neih chhoh ve takah chuan umm a hma min veh min veh tute nen kan committee ho dual dual tawh mai maw. Chuvang chuan ka vei ve tawh thin a ni hei hi tuna ka sawi tur hi. I kan fate an ti tih mi beng atanga kan hriat meuh hi chuan keimahni pawn kan hriat chuan an ti hle tawh a. Hei hi pawm ngam ang u chhungte hian i ka fapa ka fanu hian ka tupa hian he ruihtheih thil hi a ti ve a nih hi tih pawm ngam ila. Chutah chuan a dotu pawl te hi eng nge khei khei lovin aw thawhpui ngam ila tang rual ila i Tunah teh khin nan kut inthlak chang te leh eng emaw chu a awm, a chhan chu zan khawtei hlawh pawh nei loin min chang a ni maw? I nuam sam lo te pawn mahni in lumah mut ven chak a lo awm dik tak a sawi chuan i thinchhiat phat te pawh a lo awm ang i leh indawk ngaih chang hi a awm lo thei lo kan tawng keini pawn vuak kan tawng hnem maw ri pawp zel mai a ni mahse kha kha an thinrim vang a ni lo va kan tan a nia in fapa tan a nia Chuvang chuan tang rual ro tan rualpui ula, ka tupa, ka fapa hian e he ruih theih thian a lo tang ve a ni tih hi pawm i sela, pawm ila, nu leh pa ten maw, pi leh pu te pawn ni sela, pawm ila, thawhpui ang u. Chuan hma kan sawn ngawt ang hei hi maw a. Fate ngeina tur a nih chuanin fate lamah tang lovin a khami do lamah han tang ang u tih kha a ei tin a ni. Chuan sawi duh eng emaw la awm em? A awm tho mahse. Aw nia, kha chu topic hran deuh te pawh no nakinah duh leh part two te pawh kan la siam ang a emaw live te pawn ih kan la ti ang a. Chuanin hei kha nia Ghost a Ghost a nia ka unaupa ni tak tak a nia ih chutianga unaupa tia tawngkam tha ni lovin thisenah pawh kan la inzawm Hnai viau a, i a sawi atang khan ka rilru ah a thil chi hrang hrang a rawn lang a, ka ngaithla tui leh lutuk a, hei va zei lo ve min tih kha ka ring deuh a, mahse ngaithla ngaihdawm ka ti a. Chuanin nichina rhyme deuh mai khan thil ka lo ngaihtuah a ti mai ang. I he ruihtheih thil kan tih hian chan kan nei lo a, chan kan ngah thung tih kha ka rilru a awm a, a in rhyme ringawt ti zawng min lo ti lo ula, chan kan nei tlem a, chan kan ngah a ni tih kha a lang chiang a, a thi an sawi an sawi a han kha chu chu ka rilru a lo awm a. Chuan la ti lo te pawhin hei Central yma aw yma in kum puanah ruihhlo do a nei a, chumi behchhan ni pah fawmin leh sawi leh sawi hnu bawk unaute nihna laiah a mualpho i hlau em tih ten kan inzawt a. Chuan a ka thei lutuk alawm mualpho na awm tawh hleinem a ti a, kalsan chiang lo se chu lo la ti lo la ti se chu a duh in ka ring lo a, tunah chuan Kohhranah te, Lamtualah te, sawi duh chiah lo a mah khan Lamtualah te kan hmu zuk zuk tawh a mah hi chuvang chuan hna te pawh tha takin a thawk a, workshop ah te pawh a thawk leh tawh a, mahniah pawh man chawi lo man te kan pek man te kan pek theihnghilh a aw tih vel kha a ni tawh a, chuan hma lam pan zel a ni tih kha Pathian Pathian zarah Pathian chakna ringin tih kha kan sawi belh hrim hrim duh a ni. Eng ngaw rawh aw thil pakhat lo ka lo sawi theih nghilh mai a ka daih a ti mai la a hun tlem in a lo kal tawh dawn nen a lo ti mek te pawh nia i rawn sawi tlang tak lo lo chuan ka sawi mahni in sawi nuam lo avang khan han sawi duh lo a nia kan lo ti a kan lo lo kan lo lut ta sa sa tawh a ti mai ang i he ruihtheih thil hi khawvel taka thlir chuan a nghei thei lo tluk a ni. Scientist te tan an sawi, mithiam ten tih ang aw, mithiam ten an sawi dan chuan tam chhung dawt mahse i chung lam puihna tel chuan a nghei theih tih hi lo chiang ula, bei tang tang ula harsatna te chu kan amah kan luh tawh chuan beidawn leh harsatna chuan min rawn um anga zahna ten mi rin loh pawh in lo la hlawh ang. Kei pawn ka hlawh nasa ania kha chu ka sawi vek lo a ka la mi rin loh a ti leh ang a tih te leh i tia tha taka ka awm a kohhran leh khawtlang ka inhman hnu pawn i i ban ser kha i la invit a ni maw hmun leh hmuna min ti te pawh ka tawng a ni khang kha khang kha intawng ve dawn tah chiah chuan intipau khauh ula Chung lam neitui nih chuan han tawngtai vang vang mai ula, khi lam khian a solve dan hi rawn hrilh cheu anga tah chuan ih inthlamuang leh meng chu a ni lo a, khawvel tum tum leh mahni tum tum a inlum chuan a daih rei lo. Kohhran bel tlat ila chuan Chung lam nen kan tang ang a, kan bei tang tang ang a, kan ti tang tang ang a, kan hneh thei em em ang. Hei kan sawi lo lo ang a, tiang yma ah pawh section ah pawh tiang committee te kan ni tawh a nia, chu ni chuan ka rawn sawi zawk. Min veh min veh tu te nen kan committee ho a, kan duty ho leh dual dual tawh a nia, khatiang kha a nia, thei lo awm lo Lalpa nen chuan kan ti teng maw. Tlem Pathian tu kan zep lawk ang a, a ka tui ve bawk a ni maw ti mai. Jerusalem-a Lal Lal Isua Lal anga luh ni khan a chung sabengtung chungah chuang a ni maw. Kha sabengtung kha a nih chuan ama mai khan eng nge mawina a nei lo maw. Khang hun lai phei chuan a hun lai phei chuan sabengtung chu an puak phur an duh loh eng nge an tih peih loh titu an hmang a ni maw. Chutah pawh Hmun tha chang lovin daifemah te an dah ti khan mahse kha kal Isua'n a hmang tlat mai a ni maw? Lal angin a lut a, Jerusalem-ah a kalna turah te puan an lo phah ta a ni maw? An puan tha tha an lo phawp a, an lo phah a awmzia chuan a chungah Lal Isua a chuang tlat a ni. Kan chungah Lal Isua chuan chuan a hnuai mi chu kan lang mawi lutuk ta a ni maw? Chawimawiin kan awm a, Sabengtu pawh chawimawiin a awm a ni. Min engmah a mangaih loh kha chutiang dinhmun chu kan ding thei. Kan ni thei tih kha ka rawn zep leh lawk a ni chu ka A tha hle mai. A sawi duah te pawh ka chak ve khawp mai a, amaherawhchu ka sawi ve duah tawh rih lo ang a. A tul chuan live in emaw kan la rawn ti leh ang a. Dam chuanin a sawi tawh ang khanin hei pawl sawm te pawh lo ken fel dun tawh kan ni a. Chung vel chu kan nia. Zainah hun tha deuh mai min pe a, hei mahni tawkah kan buai ve a. Khawtlang thilah te kohhranah te hei chumi ni vang chuanin huzan awl khan chuh ve tang tang a chuanin hei sar hminga kan tia a government primary school one ah chu chu in inah kan rawn sut lawk ange kan tia chhan chu a hmanrua tlem te hmanhawh kan duh bawk avangin kan han tia chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Umm remchangah a tul anih chuanin kan la rawn lang dun leh ang. Awle in zavai chungah lo thlirtute chungah lawmthu kan sawi a, Ghost-a chungah pawh lawmthu ka sawi bawk a ni. Kan lawm e.